Sirtute GKP Farm Veng Unit Documentation Committee hmingin chibei vek ule. Vawiin hian kum sanghnih 26 BCM Farm Veng kum thar ruai chhehna an inbuatsaihna bih chiahna hun kan hmang dawn a, a bul atanga a tawp thlengin lo thlir sak ve theuh dawn nia. Aw ka bulah hian Festival Committee Chairman Upa B Lalhmunsiama a awm a, ani hi zawhna tlem kan zawt leh anga a hmasa in Pu B hmun chibai le. Chibai le. Enge vawiin i in inbuatsaihna te a tha em? Kan inbuatsaihna hi a tha viau a, a ran leh kawng hrang hrang fatute pawn chhuak tha thawk khat a, heng kawng hrang hrangah ka inbuatsaihna a tha thawk khat viau e. Tun tum ruai chhehna atan hian Festival Committee ten engtinge sum in tuak dan? Aw. Kohhran planning 2025 ah khan cheng nuai ruk leh sing nga planning ah kan dah a, tichuan kan kohhranin kohhran committee in vawi hnih ruai chheh ni se ti a, chu chu kohhran committee in ah vawi hnih ruai chheh chu eng hun te nge ni ang tih a ngaihtuah a, chuan Christmas leh kum thar ni ah kum thar ruai te chheh ni se ti a. Tichuan vawi hnih ruai theh tur chuan ka inbuatsaih ta a. Tichuan Festival Committee te chuan January khan Committee kan nei nghal a, tah chuan February a khawn theih turin chhung tinah target kan insiam a. A sang ber hi cheng sang nga leh zanga a ni a, a hniam ber cheng 300 a ni a, tiang chuan Chung thawhkhawm leh kum hmasa leh 2024 balance kan neih kha a engmaw tlem te a awm bawk a, chung te chu kan sum tuk dan te a ni e. Aw a nih chu, a nih leh Christmas lamah te ruai kan chheh tawh a, tun kum kum thar ruai chheh a nih leh dawn ta. Hetiangah te hianin eng nge ruai chhehna ten harsatna te buaina ang te in tawk em? Pathian zarah kan tawk lem lova, Pawisa hi chu kan indaih chiah chiah vel la ran ni lo to em em mai a hei hi tlemin kan buai deuh a ran tun hma bawng sing ruk sang nga kan lei te kha sing kua sang nga te lo ni ta daih mai a chu chuan harsatna min siam deuh a tin fatu leh kawng hrang hrang ah hi chuanin. Ahh a hma ai khan kan zei tawh a hei vawksa rep a siam eh christmas ah khan kan han tia kan rep fuh lo deuh hlek a a sa te kha a hrang lian deuhin kan lo tia tunah chuan eh hrang te deuhin kan han rep a a tui pawh tui tawh ngeiin ka ring a eh tiang chuan a tui tura kan han Tih leh theih tawp kan chhuah hi mihring kan in ang lo em em a, a then tan tui viau lai hian ah thenkhat tan lo tui tawk lo deuh te pawh hian a lang a, ah chungah chuanin theih tawp kan chhuah a, Christmas ai khan kum thar ruai hi chu a tui tawh turah kan ngai a, harsatna em em kan tawk hran lo ve. Ah a nih chu, a nih leh kum dang leh zel a, ah eng nge Hmasawn nih hmasawnna tur ni a i ngaih te kha min han sawi sak leh ta che. Aw hei pawimawh ka ti khawp mai ka rilru in a vei khawp mai a, thil pahnih vei deuh deuh ka nei a, a thil pathum a niang. Hmasa berah chuan target chhung tin kan intuk hi a then phur em em a pek tlak tum an awm a. A then chu min tuk tlem mang e aw ti a, aa rawn tlawm ngai te an awm a, hmarawh chu chhungkaw tam zawk hial hi target chungchanga a tam tih leh thawh pawh a phur lem lo te hi kan awm deuh em aw tih te hi ka rilru a awm a, he chungte chuan rilru a kam a min tih hrawm deuh hlek a, tin dawt leh ah chuan fatu chungchangah hian. Eh 40 chuang fatu kan inruat a, theilo hi ah engmaw zat an awm a, tin thenkhat phei chu peih lo ah phun phun mai rawngbawlna a ni tih ngaihtuah lem lo va, ah dam tha reng si a ei hun a rawn lang ve leh thei. Si ang te pawh hi awm ve theih ten ka hria, he helai hi ka rilru hrawma rawngbawlna pawimawh tak a ni tih hria phur taka a ti tam zawk an nih lai hian He hemi chungchang hian harsatna te kan tawk zel ang tih te hi hlauhawm a, kum dang zelah pawh hei hi kan ngaihpawimawh tul hlein ka hria a ni. Tin, a pathumnaah chuan sasuah chungchang, inkhai chungchangah te hianin aah hei sa kan inkhai thin tun hma chuan damlo te chauh kha kan inkhai thin a a ni a, tunah chuan aah an rawn sawi apiang kha. Hei inkhai te lo ngai a, sa han inkhai tak ah chuan tlem te kha lo chi lo a, tlem a ah han en tham ve deuh te kha lo ngai a, heng chungchang te pawh hi ah sakhai tur te an tam ta lutuk te hi ngaihtuahna chu ti thui khawp mai a, rilru a hrehawm a, he daih loh hlau reng reng hian kan lo awm ve bawk si a, helai thil pathum thil pathum kan sawi tak te khanin. He ka rilru a kam a kan hun awm zel tura pawh hengah hian hmasawn kan ngaiin ka hria a ni. A ni chu a ni, i hun hlu tak min pek avangin kan lawm e aw. Lawm tuk e. Aw vawiinah hian Festival Committee Secretary Upa David T Lalfamkima ka bulah hian a awm a, biang biakna tawi te kan nei a, a ni Pu David chibai le. Chibai le. Vawiin in inbuatsaihna te enge a tha em? Kan inbuatsaihna aw theih tawp chuan kan inbuatsaih a, hei kan kum thar lawmna ruai buah eh ṭheh tur hianin ah committee te pawh in theih tawp kan chhuah a, nimin lam atang khan a then te chu an inbuatsaih tawh a, tin tukinah zingah a then phei chu dar li leh a chanve ah khanin bawng talh ten ah tiang khanin fatuin an phe buai tan tawh a ni. A ni leh enge Fatu lam te hi engtinge in inruat dan ih a tlawm ngai zual lo kal nge ni a, nangmahni festival committee ina an ruat. Fatu hi a tlangpui thuin inrin thulh palh te kan hlauh deuh vang hian a committee hian kan ruat deuh tlangpui thin a, kuminah hian mi 130 bawr vel festival committee a awm te nen phei chuan 140 bawr vel kan nia chutiang chuan ruahmanna kan han siam a, nimahsela tun tum hi fatu hi Kan chhuak tha lo deuh hlekin kan hria a, 110 bawr vel, za chuang vel hi chu kan chhuak a ni tun dinhmunah hian. Tin, tlawm ngaia rawn fatu thei eng emaw zat an awm bawk a, kan ruat loh te an chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Aw a ni, tun tum ruaichheh ah hianin ran engzat te nge tlu a, eng eng te nge? Aw tun tum kan ruaichheh hian bawng hi cheng singkawm an bawr vel kan talh a. Vawk hi pahnih inchi 45 leh inchi 47 kan talh bawk a, tin ar hi a pumin a kg kg 40 50 dawn vel hi kan talh bawk a, tin sangha a ni bawk a, chutiang chuanin ih a main menu deuh chu khatiang khanin kan inruahman a ni. Aw, i hun hlu tak min pe a, i chungah kan lawm e aw. Awle, lawm e. Aw ka bulah hian Festival Manager Upa F la ropui a awm a, ani hi biak biakna tawi te kan lo nei leh lawng a, Pu Ropui eng nge vawiin lam te eng nge chawhmeh eng ang te nge awm dawn? Bawng hi pakhat kan talh a, vawk hi pahnih a nia chu chu kan rep a, chuan Christmas ah khan a chanve rep hi kan dah bawk a chumi chu a ni ang a ar hi kg 40 vel kan siam bawk a. Chu chu sa lamah chuan ni sela, naupang ei tur hi alu papawr kan siam sak ang a, chuan arsa KFC ang deuh hian kan siam sak a, chuan sausage hi kan siam sak bawk a, bean kan chhum a, savun bawl te, sachek te, bawng saruh kawl chhum te khatiang khan chi hrang hrang kan siam a ni. Umm a tui dawn hle mai a nih leh counter engzat nge awm? Counter hi pali kan siam ang zaikhawm hi an eina tur bik kan siam sak bawk ang a kumin kum tharah chuan. Umm a nih chu a ni le kum thar kum thar ruai atan hianin festival committee ten eh pawisa inzat nge in sen a Christmas thawhlawm te hi a lut tha em? Aw Christmas thawhlawm hi a lut tha cheng nuai ruk 30 velah kha budget ah khan kan nei a. Nuai ruk leh tlem 10,000 vel hi tunah hian a lut a, Christmas ah hian nuai hnih 50 vel emaw kan hmang ang a, kum tharah pawh chutiang vel bawk chu kan hmang ang a, chuan zaikhawm thingpui lum leh hetiang ang zawng zawng a hi hei thawhlawm tlingkhawm festival committee na kan tum vek a hi a nih vangin kan indaih vel chiah chiah hmel a ni. A nih chu a nih leh kum dang leh zel atana nge hmasawna kan ngaih nia i hriat te leh i vei zawng te min sawi sak ve la. Aw hei nikumah khan Bawng kan leina hi kum inah ai hian nuai khat leh Oranah hian sing hnih velin a sang a, thawhlawm hi tlema chhungkaw tin hian kan thawh tam deuh hlek hi a tul em aw tih hi rilruah chuan a awm a, kohhran hian a tum lo avang hian chhungkua te pawh kan insan leh zuala hi a pawimawh chutiang a nih loh chuan thil man to zelah hian ruai hi kan la theh theih loh hun hi thleng mai ang em aw tih te hi rilruah chuan a awm deuh a, chuvang chuan. Thawhlawm chungchangah pawhin kan tan leh zuala hi a ngai a, a bak hmasawnna em em tur hi chu awm pawn ka hre lutuk lo va, kan thalai te leh nu leh pa fatua kan han ruat te an fel em em a, tunah hi chuan kan ti tha thawkhat chuan ka hria. Ani chu ani hun hlu tak min pei chungah kan lawm e aw. Aw keipawh ka lawm e. Aw vawiinah hian hei ka bulah hianin Vawklama leader Puma Nghak a awm a, ani hi biang biakna tawi te kan nei leng a. Puma Nghak vawiin in vawk tal hi kg engzat nge ni a, tukin zing lamah te khan eh dar engzat velah nge in vuak thluk? Tukin zing khan dar ngai leh chanve vel atangin kan che tan a, chuan kan vawk tal hi pum hnih a ni a, chuan Christmas tah khanin kan tal kha kan rep kan dah tha bawk a. Chuan kan vawk talh hi a kg ang zawng hian a vai hianin kg 240 vel a ni. Chuanin kan vawksa hi a rep pin kan ti a ni, a rep vekin a tui viau ang. Aw a nih chu. A nih leh vawk lama fatu bik hi engzat nge in nia in thawk chhuak tha em? Vawk lampang hi mi 40 bawr vel kan ni. Kan thawk chhuak tha lutuk lo, a zat ve vel mi A zat ve tam mi 30 bawr vel chu kan thawk chhuak ang a, thenkhat hi dam lohna avang te leh hmun danga Christmas hmang kum thar hmang te an la ni hlawm a ni. A nih chu, a ni leh kum dang leh zela ruai kan ṭheh leh turah hian eng nge hmasawna kan ngaih ni a i hriat min han sawi sak ve la? Nia, kan sawi duh chu hei fatu hi i kum dangah pawh kan lo sawi tawh ṭhin a. Umm Christmas a fatu te hi chu hei kohhran te kan ni tawh lo a, kohhran lian ve tak kan ni ve tawh a. Christmas a fatu te hi chu kum tharah hian han awl ve thei tawh sela. Tin hei hunpuia vawi khat tal fatu ve chak hi mi tam tak an awm a ni. Ih hei unaua han ruat kawp chi ni lem loh te pawh kha mi tam tak an awm a, chuvang chuanin umm Christmas a fatu te chu kum tharah te pawh khan han awl ve thei ta sela. Khatiang zawng te khanin ih han ti thei la chuanin a van tha leh zual dawn em khan ti leh chu. A nih chu, a nih, i hun hlu tak min pe chungah kan lawm e aw. Aw, kei pawh le ka lawm e. Aw, hei ka bulah hianin bawng lama an leader Puti Zeta a awm a. A ni hnen atang hian thu tlem hriat kan tum leng a, a ni Puti Zet vawiin lam enge fatu te in thawk chhuak tha em? Fatu hi mi bawng bik hi mi 30 vel kan ni a, kan thawk chhuak khawp mai a, mi 20 chuang kan thawk chhuak a, bawng lampang buaipui lo te pawh Kan inpawt chawp a ti hianin a nuam ve hrim hrim a, kum thleng tih fatu te pawh hi kan thawk chhuak tha pangai e. A ni chu, a ni leh vawiin lam inbawng tal te hi kg engzat te nge? A ti leh, a ti hi kg 120 a nia, a ruh hi kg 90 vel a nia, a kawchhung hi kg 23 vel niin ka ti a. Kg 230 bawr vel a ni chu, 230 chuang a ni chu, chungtiang vel chu a ni. A tih hi tunah hian hei bel hnih hian kan kang mek a, a ruhkawl hi sawlai dekchi lianah sawn kan chhum a, chungtiang chuan a kaw chhungte pawh hetlai hian kan buaipui mek a, chungtiang chuan kan ti a ni. A ni chu a ni le inbawng satalh tur hian tukin zingah Dar inzat ah nge in thawh chhuah? A hei tlawmngai fal deuh te hi an awm a, an ni hi mi tlawmngai inpe tak tak te hi an awm a, mi panga paruk pasarih bawr vel hi dar li vel atang khan an buaipui tawh a, a vun te kan han lip a, a vun hi BMP ten khuang atan an duh avang khan uluk taka lih te kha a ngai a, a nawlpui han tih chi chiah kha a ni lo fa. Chutiang chuan kan ti a, dar li vel atang kan buaipui tan a nih chu. A nih chuan hah dawn hle mai a ni le, kum dang leh zel a nge hmasawn ngaihna ni a i hria te kha na han sawi sak ve la. E, hmasawn ni chu nia kawng hrang hrangah hian chuan kan ngai a, thawk chhuak hrim hrim te pawh hi hei ai te pawh hian han inpe leh zual ila, kan inpe lo e tihna a ni lova amaherawhchu keimahni park tawkah hei MGKP in a thuzir rilhrisel an tih ang deuh khan kan rilru hi hrisel leh zual zel se. Ka ka i midang hian ti lovin keimah hian ti ila tiang zel hi pu chho zel ila chu tha ka ti khawp mai chu chu kan hmasawn ve zel a ngaihna pawh niin ka hria. A nih chu a nih i hun hlu tak min pek avangin kan lawm e aw. Aw ni pawh le. Aw hei helamah hian nula fatu thenkhat te an lo bur chawt mai a ni hi an kawm leh thuak thuak ang a. Enge enge vawiin lam enge insiam? A mi ai keimah ni lo. I siam zel rawh. Hmarchapui leh saum kan bawl dawn a nih hi. A ni leh tukin zing lamah te dan zat chang nge in thaw chhuah chan min lo hrilh. Dar ruk leh chanve ah. In hah tawh em? Hah tawh khawp mai. A nih chu a ni leh fatute in indaih em eng nge in an? Aw i indaih. Fatu lam te in indaih em? E kan indaih mah mah niang bo then te an awm hei. A ni chu a ni le kum engzat nge in fatu tawh? Kum sawm. Awle a. Awle ka bulah hian Pu Hma a awm a, Pu Hma enge engah nge i leader na min han hrilh teh? I ke pali ke ke pali sa ei thei lo ah hianin leader kan nia tah hian member i pasarih kan awm a ni. A ni chu a ni le ke pali sa ei thei lo ah hianin eng eng te nge in siam? I ar ar buh chiar leh sangha Kan siam a, sangha chhum a nih chu. Aw a nih chu, a nih leh ke pali sa ei theih lo tana in siam hi kum dangah a zawng chhang tlak em? Nge ti zel tlak a ni em? Umm, kan hotuten ruahmanna an nei a ti hianin ke pali ei ke pali ke pali sa ei theih lo tan hianin arsa leh sangha hi ruahmanna fel takin an siam a, hei hi kum dangah pawh tih chhunzawm zel tlak a niin ka hria chuan Hemi ih kan ruahmanna hi kan hotute an ruahmanna hi a fel fai em em a ih enge arsa bik hi arsa bik leh sangha bik hi hetia a chhum hi ih an an dawh ve ve thei nih chu an ei ve ve thei a tia chhunzawm tlak khawp mai tihianin tih zel Tlak a dang hi a awm em em chuang lo tih chhunzawm tur hi. Aw a nih chu a ni le hemi atan hianin ar leh sangha hi engzat vel nge ke zing zat vel nge in siam? Ar hi a pum dawp hian ke zinga leh tlem vel a nia chuan sangha hi tuipui sangha an lei a ke zi thum a nih chu a sangha bik hi ke zi thum arsa hi ke zinga leh tlem. A ni chu ni leh tukin zing lamah te dar engzat ah nge in thawh chhuah chan? Umm tukin ah hian dar ruk dar ruk velah kan thawk chhuak tan a ti hianin ih kan buai char char a tul leh thil dang an thur te kan chhum a tihian hmin nen kan tih zawh ah ti hianin ar kan buaipui a hemi zawh hian ar kan chhum zawh hian sangha kan chhum leng a chu chu ni mai. A ni tak chu a ni hun hlu tak min pek an lawm e aw. Awle lawm e. Aw hei helamah hian in hmarcha an lo her vut vut mai a, in hmarcha her hi eng tur nge? Aw hei mipui ei tura kan her tih hian kan chhawp ang. Hmarcha bawl tihna mi? Aw hei hmarcha hlang sawhthing nen kan pawl a maw? A nih chu a nih leh fatuin tha em? Aw tha khawp mai hei vawiin chu. A nih chu a nih leh tukin lam dar engzat ah nge in thawh chhuah chan? Dar nga leh chanve ah kan chhuak hlawm. A nih chu. Aw hei ka bulah hianin Pu Kap a Chawlaman leader a awm a, a nih Pu Kap i i buhfai engzat nge in chhum? Buhfai hi Christmas ah khan bag sarih kan chhum a, arham bag kel 25 niin ka hria, bag sarih kan chhum a, Christmas a chung an tlem deuh kan ring a tuan bag ruk la chan ve vel chhum phawt ang u tiin ka inruang hman a ni. Umm a nih chu a ni le vawiin lamah te fatute inchhuak tha em eng nge? Aw chaw bik ah hi hei sachek te nen hian kan awm tlang a ka inpui tawn tho a ih mi 15 vel kan nia chaw bik ah hi kan chhuak tha a a then kan naupang ho hian ko peng deuh a tunah tak hi chuanin aw kan chhuak tha e. Aw a nih chu a ni le chaw hi engtin nge inchhum dan tlangpui? Umm chaw hi khutah khuanin a urna te kha kohhran khan an lei a ur hmin chi mahse kan hmang chaw chhum tak tak chuan bag sarih vel chuan a muang deuh thin a hetia hei meiah hian te kan chhum a kan ur kan ur hmin a ni. A tui paih ngawt lovin kan ur hmin thlap zel keini chu. Umm a ni chu a ni leh kum dang leh zela ruai kan chheh lehna turah hianin hmasawnna kan ngaih ni a i hriat te leh i duh duh thil kha min han sawi sak ve ta che. Nia an sawi tawh min chu ka hre lo a, Junior GKP te tleirawl deuh te hi chhawr thiam ila hemi tei vak a hi leh sasem vel chaw sem ah te pawh hianin heng te hi Sawr thiam a chuan keimahni tan pawh hi kan hahdam deuhin kan ring a, fatu tan pawh hian fatu hi kan hah thei ve em em a, nisa hnuaiah ten meisa nen chu chu kan sawi ve lawk a ni e. A ni chu a ni, i hun hlu tak min pe ai chungah kan lawm e aw. Ale, keipawh ka lawm e. Aw hei ka bulah hian Pu Sawmtea Sachek lama an leader a awm a, ani Pu Sawmtea Sachek hi ke zing zan nge in siam? A ke zi ang tak hi chuan a hriat loh a, bawng pum chek kha a ni tawp mai a, tin a chek tih leh mah a kaw chhung bai ang deuh reuh a nia, bawng kaw chhung zawng zawng kha chulai sawnin sachek angin kan siam vek mai a, pumpui pawr a ril te leh a sa, sachek ah hian a sa chhia Kan ti thin a, mahse keini chu a sa tha kan tel a ni. Ani chu a ni leh fatu te in thawk chhuak tha em engzat te nge a sachek ah hian fatu awm cheu? Umm kan thawk chhuak tha ang reng a, tin kan thawk chhuak tha mai ni lova tha kan thlah lo kan tang rual khawp mai a, mi sawm kan ni sachek siam a hi a chek pum a nih vangin mi kan duh tam a. Umm ani chu ni leh tukin zing lamah dar engzat vel atangin in thawh chhuah chan? Dar ruk leh a chan ve vel atangin kan tan a sachek a hi a chhan chu bawng kha a tluk phawt a kawchhung an puah phawt kha a ngai a chuvang chuan hma taka chet kha awmzia a awm lutuk lo dar ruk leh a chan ve atangin kan tan e. Ani chu ani leh kum dang zela ruai kan chhehna turah te hian eng nge hmasawna kan ngaih nia i hriat leh i thil vei zawng te min han sawi sak ve la. Umm nia hei kan hria keini BCM farm veng kan nia a ruai a menu lamah hi chuan kan tha Viauin ka hria a, veng dangte pawhin min fak der vein ka hria. Chumi lam ai mah chuan a mipui lam zawka hi kan pawimawhin ka hria. Ruai te hi a then hi chuan a tui lo kan tia, a kan thawhlawm atang te hian kan han chhut let a, kan lung a awi lo fo thin a. Mi tam tak hemi kan kohhran chhung ka tihna ni lo, hmun hrang hranga mite pawh A tui leh tum tui loh lam ai hi chuanin he ruai hlutna hei Christmas ruai te kum thar ruai te maw khatiang ang a hlutna zawk a kha kan theh chhan a ni. A tui leh tui loh lam ai mahin chu a hlutna chu sum a lei theih lo a nia, teh phak lo a ni. Teh khawng dang a awm lo a hlu lutuk ringawt. Chuvang chuanin chutiang ang rilru chu pu zawk ta ila ruai hi a tui emaw tui lo emaw lungawi takin kan theh tlan theih ka ring. A nih tak chu a ni. I hun hlu tak min pe chungah kan lawm e aw. Awle kei pawh ka lawm lutuk e. Beiseina zawng zawng te nen bul i chan ve ang u, he kum thar lawmawm ah hian. Khatih zawng kha vawiin atana bihchiahna kan neih theih te a ni a, thlirtu mipuite insavai chungah lawmthu kan sawi e.